Umm hei East Phaileng ZPM te kan hnatlang a Balahuan hmun samin hei neitu pa aw hei Pu Vana helai hi unit vice president lo vai rang nasa mai aw saw tlai in tlar phei a. Hei vawiin tlang hi mla fund tur dil lovin kei chuan mla fund tur kan hna tlang a ni. An phu suau suau mai. Vawiin hian mi 30 vel kan hna tlang thei a. Buh tuh lai hna tul lai nen duangin kan tam thei lo a. E tah an kal phei zel ang. Umm. Saw lai sawn kan advisor a awm a. Kawmna tawi te kan nei dawn a ni. E vawiin zirtir hnatlang hi eng nge hnatlan chhan deuh ber ni le. Aw hei Kan candidate te hi ti hau lo ti hau tak lo zawng tak a awm hi kan duh a. Aw. Chuvangin committee in kan han ngaihtuah a, tun hma chuan candidate te hi kan ti hau tak em em mai thin a. Aw. Chutiang ang chu a ziawm theih nan. Tin kan ramah hianin mi hausa ten ro an rel niin a lang a. Chuvangin mi rethei te pawhin a Mi dik ten ro an rel ve theihna tur chuanin candidate te sum inseng teuh teuh lo a kan tih hi a pawimawhin kan hria a ni. Aw, a inti ropui hle mai. Aw. Hei, nakinah kan rawn tlawh leng che u. Tichuan hei vawiin hianin 30 bawr vel kan han thawk chhuak a. Aw. Marawh chu thawk thei lo eng emaw chen an awm a, chung chuan sum te pawn an han thawh a, ka thawh ai tiin. Tin, buh tuh laklawh lai tak te a nih vang hianin eh thingtlangah chuan kan hna tur lai tak a nih vangin thawk chhuak kan tam thei ta lo a ni. Aw, tuna kan kawm lai hi Pu Tuailo zpm Advisor, zpm hotupa East Phaileng Unit a ni e. Umm saw lama saw an la awm a, reilo te kan la leng. Umm he lama hi. Aw, he khai hei thahnem khawp mai.